Western Australia thingtlang ko pakada chuan Matthew le afanu seluni chu sanga man turi ne buat sai meka anu pui irene ro ina lang hak do na apasal Matthew hi aring to ka afanu nen chuan lungdam takina thla liama thingtlang khwa cheng ani a anom na bullo ka hian thlale ro om boka ma se Matthew hi chuan konga bel emema an bo me hlo om lem lawani ankal tumna hi me somli lai hla ani a san khatan ja kanga ti chuan tu ka anron let le do nani Matthew hian tu na changa re lo te a afanu hi azin bo san de do na wangin hulhlim om tak pan puya do ani ngakwai se in no man ti khop maya zana launi a khwa thiang nuam em maya anahlim ri khop mai atu khwa lo war chuan ho turin in buat saya hun nuam tak an mangani amaro chu du tu sam thlap chu ani theilawa achan chu sakman tur ro om lawa saka man lavin an ho mai angai do ani Matthew chuan saka engma an man lo wangin afanuk mela hlimfam kim lo na chu a putheya chu wangin an ho tak tak ma in sakman tur zon le chu arirua aum ta dewa ma se me somnga ayla anakal le fo angai do ani kho omna changphei chuan ala deng deng to via do na thaler ve kani a ro tak me ani a me sing khat bia lai zau chu an thleng me kani ala om chena amun nuam lo chan boka alum mai bokani ma se Matthew hian anom naram vel hi asha chiangi na insha azam lem lo 2 liter som ni san an paya motor ki spare an pai boka chole ria bu kan nei boka at seber po thling se an ma mo chu an nei ni in insha ni ti chuan ta kan ni lai chu an tlanta sanga an man na toluero awang khop maya a motor hi kong chingam tak ni ma se an tlan na mun hi kong mumal om lawani ve boka a ke pok ta hlak mai ti chuan a ke spare pai chu a han vole maya a ke pakhat chu chema se a ke dang pani lai atnunga chuan ala ne wangin sanga man na tur chu zonzela la tuma ma se he thalera hian lusiam tak tak atam khop maya takina chuan a ke dang chu pok le ta a ke pati na po lai hian chonu herani to a ni asa chaboka bora ko apply tak ani boka a ke thlak le lai chuan let le mai chhati na nei to a ma se afanu ne na sangma na lo tiam kha ti hlo thling nge tu si a chu wangin holo chuan kale zel chu tha atile ta ani mel somruk lai an tlan nu chuan Matthew chuan konga bo chan ti a insha a ke spare pakhat se om to wangin ho hun to ti asia a an le ta ringot mai avoi thumna ta na ke chu pok le ta a ke chu athak le a tuna chuan a ke spare nei to lo ti asia a thla phang chan ta ni an siat le vei chuan chulai thalir zawlu tuka chuan an tang don ti aisi thiama Matthew chuan an tlan na mun nia asia ta an tlan zel nia asia tlain vai vut thuk dewa an tang ta tlat mai khwat lai to wangin chulai ompun khwar mai chu Matthew chuan tha atia ti chuan khwa chu athim zui ni deuh maya Matthew chuan afanu mu he lai ena an malam hun chu athim thei hle do na ni ngai to na phim tak amana ngai do na signal om lova to ma biak theilo zan khwa chuan a ke ma saber chiat la ya kan lo le te lo kha ka ti swara ni ti ringot me chu ai ngai to a atu khwa lo war chuan be si na thar ne na han chalia an tan chok ta hlau mai zan khowot khan le lo pet khung dewa ti chuan an sok thei ta ni ti chuan be se na thar sok an nei le ta ma se ni ron sat le tak tak chuan tlan chak vak thei ani don lawa atop nan an motor ke chu pok le ta nge a ti vak ngai na to hek lo Matthew chuan a ke le lam chu a sol pui tok ang belin a hol them dewa a fanu mu amang an chu adu lawa ti chuan a tayar chuan tuar don ma se tlan loi tho chu atum ta ni ti chuan an tlan ta a tlan chak thei to lo kher mai kongbo box si tlan chak thei box si lo chu a boi thlak to khop mai a ke the box si a engine chuan a tuar chana a shat lo lain a radiator chu a lo sapana a khuta vung vung mai an tui payang ang chu a le lu mai lo chuan an be se na chun an motor po chuan a pe lo san me ang ti chu hlo tak ania
ti chuan an tlan ve le maya ma se Matthew ero a thlamwang to lo khop mai ma se thui tak po an tlan ma in an motor chuan tui mo le ta an tui ni chun tak meu meu chu an leilu le mai angai don ni sunlai a chuan anom na thaler chu asatina savung fung ani ber maya an tlan lui zela wang chuan a khosalu tuk chu a khuta vung vung maya anin jing man lo an motor chung chu a khuta lui lui mai rang taka an tlan chwa mai angai don ani ti chuan enge thling ta le an motor al pup ma chuan hun taman nei to lova an ma mo ber nia a sha chu ala chok man chawani ti chuan an motor chu puak mal ta dum mai ti thedang hek lo motor al hlo chu an clear tari hot maya sangman turakal mai kha ani a hetiang ma chat na hi an to anin jing big lawa an him theina tur man ruwa ber chu akang seta vek mai in lama chuan anupui airin chuan an lo ho har ema wangin police ko ve mek boka ti chuan zona na an thok meka ma se an la mulo ti thu bak chu chansi sha ta nei theilo adilina lo thlengta e tu tlema song le tui tlem te anin khuna tur puan in nen adang chu ne nei to lowa nia lo tlang sanga senon chuan atwa hle theilo chan ta der mai hetiang hun sa chuan darga khata me pakhatin 2 liter khansel an mamuang ma se an tui nei hi azawai in liter ni chap ani Matthew hian afanu ne na hun special tak mana tuma ma se tuna chuan boina lian taka an tang tameng zo ani ti chuan ninga lai ra le ta motor al hnuwa po ni ara le to ti na ni chu Matthew chuan ti da na ngai to avat angai ani ahan hoi vela alang thei chin zong chu a champhei pu drugot maya khoilam ber nge zo tur ti po sha thiam har ko pangle ma se ral kata radio to war loading chu a putatlat maya chulai mun chu an be sin om chun ani don ta chulai to war bula chuan signal om thei mai aringa ma se hetiang ni khwa hian om na ngai om reng tur kanwa chuan kan bo thuk tel tel do ti chu a shibok si a tu thlan tur boy khop mai tin nakin loka chansuak ton lo kalanga an motor kha an ron zong mo se ber dona an motor an ka sandai kha chuan adik donin a shasi lava ma se anom reng ringot chuan anun na ta na hla om thei ti a shibok si anom na hlat ema wang chuan lo om ringot po ni se a himin a shita chuang lawa chu wang chuan ral kata radio to warding chu panatum ta ani afanu chawsel en jigot ai chuan ti in ma chu ala chanta a ma se hetiang thaler sal tukle bora kwap lu tuka chuan an thi pha meng ti chu hla om takani an pan tum chu valhalu tuklo ma se an kal chakhlei theidawa akha to kan chole che na ngai ve bok nen an tum mun tak thlen nan chuan dakar lingot men manga an thleng thei ta shamani chu tawar hlui to alo nia ma se signal an mu theina tur om chun ani wangin an tan chuan a hlu em thawa ti chuan signal zongin tawara chuan alon ta chau to lama tawar sanga lo le ngat phei chu lu haya tlak mai chu hlo khop mai ma se phone signal ala hlo chuan an tan a zia don emani ma se tawar sang taka po chuan signal a hau lo mai ti chuan beidong tak chuan a chuk le mai angai don ta azan nga na chun thling taring mai savut kha zanlama chuan a fut le vur maya an polum zong zong kang chesi a khovotina pet khong ti chu a hlo om le ta ti chuan atu khwa lo war le me chuan cho an mo a tuyan mo to tak zeta than nei to lo chut to pachan pui tu lo nga top mai lo chu vani thlak takin helicopter ri an sha a an thei to kin han out nangin a thlo liam san le ta engdang wang ni lo thalir senro ma chuan zumu chat kha an har sa don emani aron let le me takin ti in Matthew chuan me chema tum ta a nimro chu han hala ma serin a in me chuan man saka relo te chungin a ta hluai maya thitho dan lo danglama a me chem nge me khu chuan a ulchan le tareng mai me chu are vele maya ma se a khoina urna sata wangin an tui nei chun chu anin zo mai angaya anin khu ve na pon site po chu alo kang chefek mai hi alo ni a tuna chuan haklai ti lo chu nei nei to lo ti chuan ni sari lai lo ni ta an tuye sofika changin dakar sompani ara le to a tui omya lo chuan ni khat po andam zo lo mai the ni tuna chuan kan theng anga kan kal lo chuan kan thi don thau chu wangin kan tha ni zong in pun him zonga kan kalangai ni ti chu Matthew ngai dan ani a hi huama an pen chu angai ani
afanu hena chuan thudik tak shila hunin ein sha a kan tam khu chuak do nem ti ka chiang tabik lo ma se kan thei chung hian hmun him zonga kan pen chau chau ngai ni ti in thudik tak chu a shilta a ti chuan helicopter thlona lama chuan an kal taringot maya mani fa te chan him theilo chu Matthew tan chuan thaler na sa ain tor ashi omzok do nani an kal thui pole an siang lo twal twala an ding moi moi ni mai atopa chuan sinon chuan twar theita lo ni satak noya chuan a tlozui taring maya Matthew chuan han pumnol du ma se tha anei to bik lawa a theina zongjong sengin kalpui han tuma ma se thwe kalpui thei bik lo mani rila range mai po pom zo to lo le pom thei to lawa han om chu khatyang anga ril ru shi om khan kala om ngai lo ti in Matthew hian asoi nge nge a tui in me lawa anom chin po dakar sompi pali an le ta Matthew chuan du thlan tur nei lo afanu chu athisen intirmei chu adu ta chutia kutse tumlai tak chuan senon chuan lo hu a enge kapa ti tum ti in lo suya a eng ni lawe ti in a chule tari ani tuna chuan an thi na hun an ngak ani tareng mai in lama po chuan arin chuan abese bo ta khop mai apasale afanu de chu an ruang taknyal po mu ain bese phato lo van ena chongchai bak chu ti thei ani lawa lalpa kapasale ka fanu te hi lo hotila ti chuan ka dam chung zongin idu zong hlirin ko hum to ang ti in ain hlan tamai ni khwa thima Matthew chu ala thok chek chung chu beidong atum lo zan thim noya chuan thingling chu kengin chanpui tu anom tak melin ti in out a chiam ringot maya atung lama chuan motor tlan thoma sheta motor lo eng vu mu chuan na sele zualin awa ma se chu motor po chuan a tlaliam san le ta an hun chane chu aliam le ta ni chuta je chuan be se na nei ta lo atu khwa lo fa le me chuan an thi na ni turani ti a ring ket ta hial maya niria ta ni nu chuan zong tu te point an zong hu thei chuang si lo ni lai tuen in to lawa an taksa in tuya mo to tak seta senon phe chu atak sabung chen kat na athok theilo chana an thi hunan ngak ti to ani chutia be se bawa anom lai chuan motor kong an fu ta hlau maya ama zana motor tlana kha ani ti an sia chu an zui ta ringot maya ma se thuyan kal ma in senon chu akal thei da lo afanu vun kang sin huam mai le thimek chu achana ngai ani a thei ang in le la ya le lai khwara chuan da in le chuan a vuranga ti chuan a taksa ni na chun chu a zia deu a be se ni ni red line bo tu chuan Matthew po chu a be dong ta thi turin afanu bula chuan amu ve da ringot mai chutia thi turan omlai chuan bane thla takin motor ron tlan hlau maya ti chuan topa chuan chan so in anom ta kan mu lai hi no pangte thalak dik tak kha ani a darkar khatlek chuan tlai se seron hi athi mei do ni ti in doctor ti chuan an sue ni tun thleng hian ani pa fa hi an lein ko mai emema voitam tak chu an ramwak du le to a ti chuan tuna chuan phun hlalu tukan kal to ngai lo tuile cho tam tok nen a cheber po thleng se an him theina tur phun le huna lo chuan an chaw ta ngai lo ni